Jimmy HMANGAIHAWMA bung som pathum na Ziaktu Kimkimi Chawhte engtika tangin nge ti in kapa chuan kanu zok chu ena a thin rim wange amit te chu a sen rum mai lian chung min chang ro vin tak hian a tili a thamma sa tang khan kan hre chia kanu chuan khur der hian ron ti a ka khongai zo ke a kapa chuan tho ka han lawanga sai zami te pani chu amel ngar mai hei hi ni hi in thil ti ra chwa chu min run luin nom sip ka bole in ti a in nun bak in ti chelo ti in shedu lawa he in atang hian in chua kang in omna tur ka befelanga ka chom chewanga pona in chuak lawang ka thu hnial na in neem ati a kanu chuan mil po mil ngam to lo ama tangin sim ro u ka ti to a in oi du lawa kapa ini lo min ti khuma chuti chung chuan ka tlom zela last warning ka ti to nu apo ka hmangai em wang chewin ka thu ka zuk le thina ma se tu na chuan hei apoi tur zong zong apoi vek to siam that le po tumila theilo in thlarau nun la kan siam that zo rwala ni lawa kan thu ngai thadu ni ula chuan kan siam that heima na ma se missionary te evangelist te kan ni lo na la ya kan thu ngai thadu lo na na chu kan shil ring theibik lawani in omna tur kan ti fel hunain omanga eile ina khan lung phang lo ula kan him tlan zok na na ti mai kani tuna hei esli raya keini la kum upalam kan ni to a thut po kai ve thei kan ni lo ka pa chuan ti a thu soi chu soi chwa har sa ti mel tak zet ka chuak ve nge kanu chuan run ti a i du than na ni e ka pa chuan ti mia mai alom lo ti ero asiata chela tum lo mel kher bok kanu po in chu tia chan chu a be sei lo nge aming ve kok mai ni dang ang lo takin sai zami te pani chu an ngoi dun kara han trong le zut chut sila chuan har sa takama ni in chom turin kapa hian kut bengin a chhuat tir she pon ka ring lo kan bo ruak rit chet kara chuan kanui chhuak khaka engdang ani lo tuna khan ka dula ron che a naute in a pet ti hairwal ani lo avoi khat ron chet na ni bok nen kanui chhuak lo thei lo ani min mel thup wang chuan ka zak dewa nuam lo ka ti ve deuh bok i naute hian ron pe ta a che ka ti na ka ti ba na ka chu vele u jimi chuan tak tak mo ti in arun kun hniama kan bo ruwa ka ron thak hlok lom mo le ha adam swai in ka sia ka pa chuan nui suk chung hian na ti a thawa room lam pan zui dai ang lo ya naute a pa shat line lo pet le te le u jimi chuan na ti a tuma chu a kher vak lo ni mel naute la chuan apa o chu a she ve nge arun che le tak taka u jimi a hlim lu tuk mol mai chu a pate pon ka du ve ti in ukim ki ma chu aron kun hiam ve le a uina lo nam dak or mai thik thu te la hi a cheve sia e ukim ki ma chuan na tin ya ania sai pindana kal ro u she ti lu tuk lo ula ani tur anga ni vek to a u jimi chuan na ti a sai zami te chuan an mil zoka rei ron en lo thung chawila ti in min ena ka lo budeu ngat khuma kan mut nu chuan ka dul chu a chula lo pet le te ti ma se che to lim hlei lawa zinga chuan ka thauma ang ringa ka dam bok aniang ka jang bok ni in ka sia sangte e rong bol chu thut muna a then tur te lo then puin ka ti pui ve a kan ti vel mai sangte bial pa te hi nei ve em ka ti chuan min mel soka nei lawe ti ve bok ma se ani ang ka ti thau engma phe chu ka soi zom lem lawa ukim ki male ka pa chuan sai zami te omna turan va en fi a chwa tir kher karin lo wangi makkala ti reng chutin in kai ol sam takani lo boka ma se fim khur thu hla a ati ni in ka sia chu e khama ukim ki ma chu na a kal lawa sangte le sai zami te una mo tur le nan bazara puar el ul lawila chuan ka ti pui ve thei om si a mal somi ron lenga mi paho ero asai twala anjin ani ome pasal ka nei ma te kha chuan kan jin ve reng kha ni a pasal ka nei nu a khan jin na tura van chu thushan a chuna po kan jin lawa champhai le ka pi te khwa kha ni tlong mai mal somi ho nu a chuan kamu mai maya games ka khel khat ta bok nen ka khel le mai ni khilan lo khel me ka kan han khel dun le ang lop pa voice kan ona kan in be pa reng ujimi hian ni khela hi ala siangim le ti dai ka lo ngai tua
lai cho kan ei lai chuan kapa in sai zami te omna turan biak vel to thu te soya Kimkimi le sang te ten an mamo tur ang anda to thun soi bok po na chuak tam lo ula in mamo chu ron soi ula kan ti sak zel mayang che u in him na tur berani mai ba ka kan him na tur ani tel boka pathian zara in nun sima in lo hoi ki rani chuan chumi huna chuan he ina hian in omle thema na kapa chuan na ti a tuma kan tong to lo zana chuan uro pui le usam sunate an lo lenga an ti ti ve lai lai mai uro pui chu ka fak ve thlota kan chan chin engki ma she chungpon min chi na le min hlo na nei loin ti hian ama ang thawin ngam patakin aron kal le theya ke ni ta ila ka thei ve kherpo in ka ring lo zanreya chuan ka zun chuakin min ti har seka karila tambok nen chaukalama ka chuk thla a ka thompo ka dim viau mai ma se kailon ka zo thla chuak trep tia chaukalama thom ka sia a phun ser ser thomani ka pan nai chem chema ka thil mu chuan min ba han thong tak tunlai chu min thong dot dot reng mai ani hi Kimkimi le sang te chu an lo info plai ka mu a ka ang phiau ringot ehem ka han ti thut mai chu an in thla chiang ania o engtin ngi an ni pani ber kher an ba han in thup thiam em ve mole rin hlel tur ei pon an ka shengai lo reng reng i mulo min tingota ka ham hai zwal puya re deuh nen ka nui ra a mak ti deuh thoma ila nula le tlangwal an ni a thil thei lo ni in ka shelo ani chun zum ru ti chu chak viau ma ila karila tam box sia ti in ka nui kar kara sang te phe chuan min en ngam to lo shim shim esli Kimkimi chuan na ti a engi hlo thon wak tlangwal ve wai to si iwa han nep tak i thlamwan pui om lo e mai ka ti a mel chu siam re matum ve na salutuk ka thil mu le sha te hi soi lowin ka om thei si lawa ka ti lai mekin kailun lama thoma run oma ujimia lo ni ka mu si lo chi a min ti mang ang manalom a ti a Kimkimi ka bula run dinga min kheu zeu zeu mai lalrat kim enge thupi ne ya i min zak zak a chuan na ti chat renga anaw mi zia chu a hre chiang viau ani engma Kimkimi chuan na ti a ma se ujimi chuan sang te mu chuan a hre thiam nge a kei suka tingi thoda ya min en chung hian na ti a karil tram thu chu ka soi ve mai nangni pani hi karin hel na che warei to in che swal to em ujimi chuan kan thil ei lai na ti a mak ti zetin ke in kalau en ina tam zok pon ngai bel na chang ka shat lo la ya a shebik chu mak ti lo rual ani lo a chu Kimkimi chuan na ti a nep sa zu viau zel su lalrat kim ujimi chuan na ti hluka sangte ka va en chu alo kun lap mai a za mil tak zet sangte in thashung ma ta che nula le tlangwalin ni a thiang lo poni hleinem ma se lalruat ate ang idu hi chu makkati a mel a keu puak ringot ti mai chawania tiang me chetana in kha na tlak lo lutuk a ti a anaw chu mupuiling lo ve khop mai a chu Kimkimi chuan na ti le a bula hi chuan a in la no ve the ania tak taka keima chuan har satna umlawa kapa point har satna siam lawang che u ma se film khur ula a hun lawa sex mang lo ula uluk le thiang lim takin in ngai zong ro u nakina in nei huna a hlim ber tur chu nangma ni bokin ni in fa te zil hauna thatak in ne ni don boka thu tak zetin ujimi chuan na ti a room lama kan chho ta ngal makla ti deuh thoma ila Kimkimi chu kalom pui angreng sangte a puitling rewa in chung che ta la ni se a che felin a che rang em boka kamo puya tan pon ani aya du dang ka nei lo mal somi phe hi chu in chunga tangkai si lawa in sutur ponarin tlak lo Kimkimi nen khan an in ngai zong ang ti ania ka hlo ni atuk zinga e rong kan bol po chu a lai tlat maya min mel te hian a lai lu tuka a bianga sen le ton zel ngai zong ka nei lo kha alo ti ve to nen a om lo shan lowe ujimi kal tur chu kan tha a kan nau te hi aron har sot khopa apa biak na hi ashabi community turin apai na biak seu hi chuan aron pet ve le china kan hlim dun ve thenia o ultrasound kan ti chuma nau te lungphu an ngai thlak tir te khan a hlim lu tuka a mit tuet la hialani chuna chuan ujimian min lo phone a phur ze thian thil ka shat billi a ti in a thil shat te chu ron soya a she ve nwal to mai ke ai na phur to a kanui mai esli kha hi in ro ti in kanu chuan bong nu te min pe a mak ka ti deu rai lai chuan in kol thatanga yania atili a
mak ti deuh tho ma ila min nui sang wang chuan a bawng hnu te min pek chu ka ina ei chak dang te nei em atili a ka nei lo thu in ka chang ve mai bok kanu chu chuak le mai a ka ngai ven zui lem lo ti tur om lo em wang chuan chang te chu ka kau chawa ka thuam hno min sing sak pui turin ka du ani ka che chak to si lawa keima chuan ka hu phur em ani a boi lo lai ani nen a lo chho ve mai boka kan thuam hno te chu kan sing sakwala u kim ki ma chung chang te chu ka soi puya lai deuh nuam ti thosi hian min chang ve zela soi phul lut ero anei lo ala zak ve lak lo em ani kan zo chep tia ka puma run na jai jai ya atira chuan ka haider theima ya ma se arun na til tel esli ithi putania sangte chuan ati a ka in en chuan alo put tak tak ka pumna nen ka hlau thong tak zetani ka pumna chu ka vial ngot ngota anat dan chu na takani sangte chuan mang ang zetin midanga kawa ujimia phone tangal bok tuma ron kalan omlawa kanu te po kha khongen lo chwa man le sangte pona chwak la taxi ko mai ro anna lutuk ka ti a ole ti in atlan chwak tangal anu reivak lawa hian mi papakhat ne nan ron inzui luta chupa ka enjian ta ka chon uthan sanga kha lo ni esli icha im ati a chang thei po ko om to lo min pom no la damdoi in lam min pan pui ta ni damdoi in kan thlen vel chu ka she roi roi ya labor room a min nor lu lai te po chu ka she roi chaw ani ka har ma sak bera chuan ka dul chu ka khoya ma se alo thep vek to khonge nau te ti in ka phun chuak sapa ka bula thu ujimi chuan ka har ti she ve chia bok a mel lan dana ka ngai rat thiama ma se ka oi thei lo thung khonge ka nau te ka tili a ka trap lek lek to min chang lo hian ka chala fop wang wanga chan na ka dong chiang lu tuk tlat tongka kherangai lo ka trap chuak khoka kan na emani NICE wanda a ma se ti in angoi da ta soi har sa ti mel tak zet anda lu nu dar kar khat nu vela khan min kal sana ati a nu ka ul ve hle ni in ka shia doctor khan dam doi e ti a eng dam doi ngei e ya min ti chuan ka trap la in sut phai phai chung hian eng dam doi ma ka e lo kanu kha ka ro ama khan bong nu te min intira ama ba ka ni thei lawang min ron peringot khamak ka ti reng ani tuna ka ro ka ti ngal chula ka ril ru hian na lu tuka om ngai na po ka shelo alo pian hun tur swang to in kan hlim em ema chuti laia kan chan tamai hi ka she thiam thei lawani ujimi chuan kanu mo makti mel fe hian ati a kalo budeu ngat phone manga ukim kimani in ka sha biak lai hi ka chanten ron langwata mal somi nuk no po ain sut phai phai mai min tuar pui ti ka shia ma se ka tuar na za ve po hi a phushu kherin ka ring lo ichel em kha chaktakin omtlat ro tuanga chuan ati a midang ho chuan min en topa engma an soi lo ma se an ve ringot te hian ka thla an timuang ve dewani ka pale ukim ki man ron langa kanu po ron tel ve nge nge ka chanten ho to a ujimi chuan kanu chu mel khui khui mai soiro engwang he tiang thil hi ti ngei ni engwang nge ujimi chuan ati rum ta ala kanu chuan mel po mel ngam lo a thil ti ani ti ka chiang ta chia enga lian chung nangma ti mo ka pa chuan run ti ve a ukim ki ma chuan kanu soi nok pa hian nu nangma thil ti ni tak takim atili a kanu mi tui chu luang zoi zoya soida che ujimi chuan ti vin le thota o keima kani kha ati a ka thohak engwange enge chan ujimi chuan ati a kanu mai chu ri thlop ujimi na bengi mukati lain ka pa zo ka lo ni lian chung ka pa chuan ati a soi zum theilo a khur der dera nu I lo mak khop mai ukim ki ma chuan ati chua khapa soi le chuan tur wanga ni boya ti lo theilo din huna kadinga ni ti in kanu chu a thu noka ka huat zia hi ka hwa che ti tongkam hian ka hwa zia hi a soi fia zo lawa a aya soi fia theina tongkam hi omse ka ti tak zet Gracie khan hemi video mang hian min wawa ka ti lo theilo ani min ngai dam ro she ka ti ve lutuk ma se ka fa te ka thi sen zok nge nge chuan min hne ta zo ka ni ti in a phone chu ujimi a pe a trap zoi zoi bok
an ni nom sip bol wang mai main ka fanu ka chan ti sia em I heti wang hi lom an fel thei reng reng lo an swal na I thu pui hi mangai na ni lo ujimi chuan ati a asam chu atwai chho pu ka she omati mel tak zet chuak ro u thoma re lai chuan ka ti a ka mu reng chuan ka insum thei don lo ka pa chuan she omati mel zwala ka mu lo der top mai ani chuak ro u ka ti le a ka pa chuan ni e heta chuan chin fel thei po ni lo hi ti in kanu po mel le chuang lo hian na chuaka ukim kimele kanu chuan an zui ve bok ka swal nge ka shelo ujimi thleng chuan ka hoveka she omati ve don ti ka shia ma se ka beng ka chungonga ka mit ka ti delani ber ka phone phorin mal somi ka khola lo le le mai turin ka ti ani min khoi su ka ti hlara ka kutrun vona tum chu ka da son tawat ka thiam lo ve ka ni ati a mai hupin a khur der dera a chapni in ka shia min chu asan ro ka ti a abula hian tur ni chuan min shemai thei ma se amak lutuk anu nge in ka chunga thil ti wang khan ani ka ring ka hotlata ka soi fia thiam lo ani ujimi tong manga khan kan naute chu mei chiani mela a mil po ka mu ve man lo te hlei hlei hian min ti she zwal kanu in bong nu te min pe ka tum la ya makka ti em wang khan lo in lo ni la chuan ka naute ka fanu kha ka chan lo mai tur mal somi chu ron thlinga zo na engma min zot bai lo ujimi nen chuan anin zui chuaka ka mit tu ya hul hlei thei lo ani bere mal somi chuan min hnem mol mol renga ka ngai thave reng na chungin engma ka she mu mal lo zan kan mangrala atu ka ujimi le ukim kiman lo kala ukim kima po chu ka mu pe lo chu ni mai e ma ni ri la ra fatimeu han chan chu ada na dang hle mai na dang ka nei lo wangin atu ka kan chuaka ma se ka naute min tha sakna ina chuan lu le ka tum to lo ka in lama zok chuan kan kal le a ka kalan ring sange kan thian te chuan an lo ti fa ya sang te le ukim kimate pon an lo ti fai ve bok ujimi chuan ka ruma min shwaya min do thei khop mai min huala ma se min hollen su o ka thiam lo ani ti ka poma ma se min kal san lo la I tel lo chuan engma ka ni lo ania ati a ka en top ringot ka dik ber lo ti ka shia ani pon na ka ti tluk le she ka ti tluk zethian ati ve don thawa ka a vek to ni don hi ka ti pal o ka ti sapa ka mit tui bok ani ron tlale ni ka bianga ka mit tui ta shu khul pa hian chu tiang soi su ama dai khan lo in dan tui to che ila chuan kan fanu po kan chan lo ni mai tur ati a ama to ka alo in thiam lo ve le ti ka sha ta ka phei chuan ka dan wang khan ka in holik lek an phu tok shemnan hunge yang ati nge chara gracie le kanu soina ni ti ka she thiam mai bok ka in lama zok chuan kan tarenga ka pa le ukim kimaten local ve zuta ka pa phei chu ain thlashung zwal tak zet sang te pun min run pui ve a mal somi run kal lo changa kom tur ka nei chu kalom tak zet ani ni lo se chuan ka ngai to na ka kom na salu tuka depression ka nei the mai donin ka shia gracie chuan apha ve tata ma se kanu in fin fia na nei that em wangin je la tang do na ni ome ma se kalalung oi chuang lo ke ma nge hian soi sei la kalung oi thei don lo na chungin karil ru dam ve deuh ma na gracie now zo male sai zami mudun live video mangin gracie khan alo vo chin alo ni a bi tha chin ka ti tele ingi mo changa alo tan le chin te kalaka dan te ing kim kha a tak ing mani lo ti na ni kanu chu jel tang ve kher turin ka du lo ma se ka ngai dam thei ri chuang lo ka mu du lawa ngai dam min dil tumpon ka ngai dam thei don lo wangin a ngai dam dil na ka ngai thadu ngai lo ka pi te khwa a jin ka tuma ha dam ka mu ani ujimi ero na nei ni wangin run kal ve thei don lawa kal lo turin min ti takna a ka kal nge nge don hi ni top tu na ri chuan ka pi min mangai em tu kha ka thalel ve em ani ka man changa piangin ka lo tlo chinang che in enkol chala ni tin min lo khol zia ze lang che ati a naktu ka hian kan chuak to dona she omati mel kher mai cham rei su o ati le china engtin ma ka chang lo kan fanu bora la tang hian ka ngoi choi thar talu tuka kanui khat le bok in cheni du em ka ti thut chuan amuzet to chu arun in beng ka nga du lowe tinge ati chuan
kan pahnih zin kong hi abum bo ema kong shan ve ve hi zo ta ila anuam zo ka ngim ka ti mai ka ti chuan min kwa na ti nge so pa hian kong shan po zo ila angaya bok kan chuak dun le thawang chu tiang ngai to to lo la voi khat ka thlang che a voi ni nan ka thlang le che a voi thum nan po ka thlang thawang che ka thlang ze lang che pathian zara kan damanga remati ni chuan fanau ro chandang min la pele mang ati a ka chala chuan fop wang ujimi chuan kapi te khwa a chuan min tha a khwa kan thlen chuan athim roi to kapi in min mu chuan a hnuka ul ve hle a in thunun hlei the lo lek lek ani keima zok chuan pa ngai takhian ka bia a ma se aruk tak chuan shi ka ti ve tho kanaw nei hunang ha hlel ve te reng nen kan heti zo le ta si a chuani chuan chu emin lo siam sak zung a kan ei ve tanghal chu e kham chuan kapi le ujimi chu an ti luama ke ro ka chau deuh wangin ka kal suna ka ria fo chin na kanu room ni chin boka chuan kamu a ka hnim rui mai banga kanu thalak intar te chu ka ena ama nun na la anga ka ngai chung pu aril ru dam thei lo sanin midangin an that ti ka shat na te hian min ti shi zual kanu kor pakhat chu la in ka ko a kanu rim chambang to lo ma se a ha chin ti ka shat na hian min ngai na tir lo thei lo ani ujimi le kapin run luta kamit tuitlan mu hlau fe in ka shuhul sok boite chungchai na nei lo kang u lo thoro le kapi chuan na ti a ka thau ve mai bok ujimi chu ka bula run thu tha a ka kut chu nget zetin na chel bok kapi chu chungchaya a hnu ka ul nen a in su ji ve le hlap chin ujimi hian ngaya o le vek to a engki ma she chuak to ka ti na ni damdoi in ka omlai khana ni ngi a kan bo ruak khana zir lo ema ka ngai to chang meu lo bani kapi chwa hnuwa ujimi chu ron mu tha a thom chu re thakhop mai ka ho san che khop mai che a ti a ka o ma chuan a mai a phum ka shan kher hi ngai moni le a ti li a ka chang lo chan na ka nei hi chuan lam tha tling lo miaw ani shan ka du em wang po ani lawa ka chanten min hnim zo lo ka ti na lam po ni chuang lo ma se ka chanten ron kal man reng si lawa ujimi la ina khat bok si karil ru le ngai to na ka mang na salu tuka ka dik lo zo mai donin ka shia ka thil ton kha ke ni angkum lama lo upawak lo tan phei chuan arap thak ma ani idu than na ka za sakwang chawa kal tir che kani ti hi shiala kong shan zo a in ngai lo la ing angpun zo thui ma la karon phale zel thawang che ati a asam chu ka khoi sak nia shi tilu tuk su o ibula ka du lo wanga ni lawania ngai ko ve la min lo chwai le don ania ka ti ve a abu ve ngat mai rem changa karon zin chin don ania min lo khol the ngil ngai lo la ke chu ka bai chin di ishat kha karon biak lo chang che po in min lo khol top chin la mi pa zong ka ti lawa ma se nai deuh mi te shiala ka ring tok chi a ka rin ang hi ni ngei bu kang che ati a ka lo bu ve ngat atuk zinga chuan darli le chan ve la chhuaka khwa eng vek to na chungin ala ma tha khop mai min fop wanga ka ngai ngo tang che ati sup ke pon ka ngai ngo tang che zu te kha lo in lo la o ka ti a alo bu ve ngat jimia point of view ma ni te chuan ka ho a ka lunga leng hal khop mai ka ti ngai lo music cool deuh ka ngai tha a jin kong kho har ta ka vani chiang em ka thlen chin ka shil ve zela dar kar tinin ka hlat zel mai si aizol ka thlen chuan dar som pahni ri don thuak to a keima chawa kan in handai lu le po chu ka she khop maya ma se lu lo the ni bik si lo kanu chu sitting room a lo thu a belowa kalpil mai ka tum chu ma jok chuan esli chui thla ta mi a ti a o ti zonga changin kan nu papin dan lam chu ka pan chawa kan room ka lu le chuan ka hnim rui mai ka ruak vek ni mai hian ka shia kan lo na re ve to nen sang te chu ti fai turin ka ti a station lampan turin ka insiam tangal sang te nakina le tur lis ka lo thon chenga lo le ro o naktu ka esli te kho sumo thon tur ka ti chuan ole ati a ka chwa san zui tangal tun lai takhi case khoi tur kan nei lem lawa ruk case ti vel ba khi chu han khoi tur em kan nei lo case lian thama lo hi chuan ka enroll ve vak ngai lawa claim chuan a zia deu
Ashley ka biak chuan a tho har pe vak lo nge a o zoi riawa ama a mi zi har wang tak kha kan nau te kan chana tang khan anei to meu lo ama cherin adul dang bok nen ril ru ti ha khop mai ro pe te in ne nai zela kan bo ruak nen chian han chan chu ka zuam lo hle a ma se ka din pui lo ani chuan ka in thiam ngai don si lawa kal to chu ngai in she ti viau ma ila kal to te wanga in dum kun hian zia nei lem lo wangin kama chop chu paltang pop pop mai ka tumani kan kor hak turpo kan college kalpui chin zwali kan thrui tira a hau ve tlat si a ani phai jang lo ho hlim chawani bok nen a thrui zo man po kan ring vak lo samson anen hian inding mai do nim moni le ro pe bula ka ti chuan a treu ngal hlara min mel khui mai ke ma in ka ding mayang a ti to si a fiam zui chi po ni lo kan na bang ka ho chu be sei tur om to lo na chungin min lo muak tur ang ria ka kalangai thawa ka motor ka da lu thleng po in ka hoi kwal roi tho heidi thana chuan ka thu a khamini khan the ni se heidi nun na ka chan chak zia kha o ma se mishing lama tang chuan ti the wang e mani in chung ka lu chuan ka pan na bang po ron ho ve tu a kan chung ko bo ruak hi rit ngoi ngoi ani ber a u ro pui chu idin pui don thaw mi lal ruat na ti chuan ka lo bung mata engma soi zombie klo kan fanu thalak chu ka ena Ashley kha chu ka mu du lo ani ti khan ngai to thei lo sela a mil dan te ngai ruatanga a tak tak a mu lo wangin atan po nuam zo kang thasari mi ni in a pianga a in siam kim to tho ma se mil pa ngai taka pulawa Ashley na mu chuan a ril ru na zwal don e mani ngai to na wa kwal na sa si a ka she chun mai samsunan len har puya min lo som ta hlawa chawhle ma ila ma nia top aya ti in kan swa khara ma nia ai chuan a zia to shim shim ro pu ten manan in hlan fela han nui hwa hwa chi ka ni lo nen amoya chuan ka khi ve suk suka Ashley ve se ti bok ril ruwa lo le engkima ka swang to na ka du thu sam te ka ngai to na te ka engkima hian atel vek to a ka taksa peng pakhat ang mai hi ni in ka shia an in nei nia chuan mo nu chu nui sanga Ashley bok min chat chwa tir khamini khan khovela mo ka mu to chuan ila mel thaber ti ka chaka ma se ka ti thei si lo a tak tak ni tho si mi in nei na ang lo tak a mangai na le du na in nei dun kan ni lo chung khan anui sanga shi ti me la pulo khat lo ka katana ni chin chat la kha kher po in ka ring lo in nei bo ruak vel wang chuan Ashley ka be khat hle a soilo ang main ani pon min lo betlem hle ka ngai to tak zet ani adu thlan na kha ka za saka athil ton khan aril ro hong ti po ka shia in lama ka tlem chin si a chu wanga api bula tir phal chau kani pathian zara ngaya o le vat tura ka ngai ro pui te in ne zo chuan angai te bokin kan na a bok kan boi le a samsun nen workshop hon na tura an boi dun ngal char char bok Sunday chun in khom bana sai zami te omna lambanin lal ruat anen kan kala tha thlam thei lo ngai sak hlei thei ni bok si lo kan farnu te an ni a kan tha thlam ngot thei bi bok si lo ril ru hi an ti bai ve tak zet ani in chung kan lu chuan khuma an unawin an lo mu a an che riak mai sai ka ti chuan an lo hoi du na kan lu khan thom kan nei lo po ni lawa an ron hoi chuak lo shim shim ama ang lo takin an kun lapa min mo chun she mel tak zet khonga I viau ma ila ti la na rem si lo join a to m an urwa ta na ti chuan an lo budun ngata in siam thatan tumani chuan shwai hole ma ila poi ti na ka nei lem lo ma se an nun an sim du don lo ani chuan shwai ho ka tum lo reng reng han biak dan tur vak ka shelawa min welcome dan hian azir nge zir lo po ka shelo lal ruat ki ma tong char chara an ni pon an be pa ngai thei viau mai kan hodo na sai zami chuan min thla a engma soi lem hlei lowa in ka thlen chuan ti tur om lo bok nen Ashley ka khola avoi khatna chuan a pik mai lo avoi ni na ero aron la ve thei shama a chonga tham chala amuni mel I in khomem ka ti chuan a o thian khara khom lawe I in khoma mi aron ti a ka in khom thole kan kal na chanjin vel te chu ka shila a rul tok chuan min chang ve zel ujimi kamumanga kan naute ka mu a ti a in sut fai mai soi mai tur ka shelo hle a
kei tak chu nia nuk ul ni ifona thalak kha ka hmu a aron ti chuan ka thungil awa ka hmu du lo kha nia ngai to vak vak lo la I thian te ron jin an tum ve em ka ti ta da ya thu dang soi pui thwai a tha in ka sha ni Friday ya Sunday cham turin an lo kalang a ti ve ma ya a thian te hian rei ta kan rel ka ring lo reng ani Ashley nen kan in biak zo meu chuan lai to hle a cho e sang te na pe ta bok nen kan e ve ta nga la chung ko bo ruak chu a rit chur mai ni dang ang lo takin are thua pa kanu hian she omati a in thashung boka tun lai phei chu a cher kwang mai boya Ashley chu ron ho tum nai to em ka pai na lo ti chuan ka shat bik lo thu in ka lo changa a lo bungat a poyani ti in an pin dan lama pan ta nga la Gracie pa te la min thilan ti thei boka Gracie po tang rei lo ngei mai ke police inspector mai tan ti thei ka nei to si lawa ril rumun khathi chuan tha ve dai mai min ti chak chin ro pui le samsuna workshop honni chuan kan kal kim hle a pathian zara hlupui po van neya nawa pai ngal mai chian pa po nui du sanin anui du zwala aka apo zinila min se lawang ti tur vel ani pathian zara Ashley po acha chak hle a kan in biak pon a o jang khai to hle api in zantin alu chunga kut ngata tung trai sak thin thu soya pathian na tho liaw liaw ani dik tak chuan khatia ka shat lo lai vel khan min kal sanang ti tun nu hian ka hlau thei khopa azia ka ngai to a engtin nge thei zo ko ti chang ka nei atir the kha chuan ama feelings engma ka nei lawa ma se ni thum vel dam doi ina kan nu a kha chuan ka hmu khan engtin emu ko thin Gracie kha ka shat zok ni ma se kabula khan eng feelings ma ka nei lo ti la dik ber ome engkima wang khan kalom tak zeta ka mangai na zwal sot bukin ka shia boya lo thulok te chwa mai ka tum chuan ka pa in ron ti a ka thu ve mai bok kanu ko shan lamain mang le to a tuna po nu hawin eng ema sum tuak na turvel an bai pui ni in ka shia sai zami le sai mingi hi an in mu chuak ve to tak tak ni in ka shia zan in tlai po khan ka ron tlo ho a an zia dang to khop mai ati a ka bungat ringot ke chuan ka fa ten ni lo na en chan na ka nei lowa an nat na wanga chwa tir la ka ni lo an in mu chuak ani chuan shwai hole ma ila poi lowa kan in venga nga ni mai du le kan mal phawanga an ni beranin mu chuak ani anu engdang nge nga yang hei inu po zia dang chhau na tuna chuan kan in kar po chhale to khop mai pathiana au ve na sa a athil tia ain chir tak zetani chan voi khat dang pek le po apoi ka tilawa chumi an du lawa an bo pel le ni ero chuan engkima ka kut ka silvek to ang ka pa chuan ati a iti dan ani mai ma se Ashley hian kanu hi alangai dam theidon lawa chu ero shetella ka ti a abu ve ngat mai miswal takani lawa amma a in halreng an ni lo bok nen Ashley chuan angai dam theimayang hunero amomo ve dewanga ka pa chuan ati a soi du anga soi zo to boka samsuna te in lampan tur chuan ka chuak zui ta ngala kota sangte le lel ro tan lo ding duna sangte nin mu chuan akun lap mai azak zum si a han biak luam dan ka thiam si lo nen min mu hi chuan atridak zel mai ani a uchu Ashley lo vel azana te leng chuak zi a ka shil don ania lel rat ki manati chuan ka bula lungte chu charin ka vom zui popa lutla naktu kami tur ve en lok ro complain ka dong le ani chuan lok apa ka khung che ti in ka kalsan zui ta ngala he pa pui hi puitling thei reng reng lo mai Ashley min lo khol chuan motor ti ding in ka pik tawata aron rak deuh chula chutia alim nui ri hakhak ka sha chuan ka hadam swai swai thei ama tak taka khan kir le wat se ti khania ka tong trai na pu ama mi kha a chaber zeb le i nei lawa chen umpa in vok puya neya hei note so manei panga ka hau aron ti hem maya kanui chua khok inga tan vak vak baka I changot do nami an rai lai hian an hau lok thina lom ka ti chuan changi chen umpa in I vul du te chuan I lavek don ya min tia lak vek kha chu ka du bik si lawa panga ka hau tamai an mil thania an cute box si a ti zung zunga ka lo nui ve hak ole vokpi ka ti chuan apui ni ve thwai don thawa a ti a anui hak hak reng a bai deuh nge ari rok roka
ka da don ati chia chu ka she to nui vur chung chuan samson te in lam ka pan chun zuma esli umdan chuan min ti hlim tak zet vok vula thlang miau boxi a engtia hanti chinge ni don ni ati to lam hi chu ati bur zela indan thei po ni lo atlei rol lul hi atlei rol lo thleng po hian a chomte la ami pa jok si hi abula hi chuan dol zor tak hian kan zor le hnap zel mai ani kapa du thlanna angin sai mingi te unau po kan hrai ho a ama angan ni lo bokan laina tom ka ti kanu po in pathian thu te shila anma ni in thlashung viau ma se kanu in biak ina ain khom pui china zinga tongtrai in khom kal pui chin bok sangte le lalra te in karpo kapa te nan sheve to a kan kop pui tura an boy ngai lo boka yalna em an nei lo chutin sangte po miswala ni lawa in chung che ta la ni se ngai to omani lawa a puitling angreng boka lalra ta te angnau pangchialu tu ka du hi alom omlet ling zok hialani Ashley point of view ujimi chuan chung ko chanchin min shil ve zela kalolom pui ve khop mai chuti ruale ro in kanu hi kangai dami kalati theilawa kan chunga thil ti kharap thlak emani adu thanna ni a ani lauti puin a soi thei tho boka vobe ni ma se afapa police ani a ashil mai tura kangai ma se tuna ujimi soi angin pathiana bela ama po thatsot thu soi bok chen umpa vok chu changdu angrenga malsomin achung te phal lo chung pathumaron hauve chuaya kan chen umpura ma chuan invul pe le lawange midang a hausa ho kan harveka inti zuzi mai chuan o ate china kan hmil enin kan pe tak tak ring lawim moni mithi kan nei wangin a chhuani nen kan kalve a kanula mia maya kanau panlai tanga ka umna ni lo boka ka khwati in ka sui ve theitlat lo ka pi te khwa ka ti mai china min sha tho ma se ka pi hian chenrwala nga lo em wangin kan chanchin phe hi chu sian mang lo pasal ka nei to ti ero ujimi nen kan zina wang khan an shefur hloma she ka ti deuh chu nawin la pai na nge fa in la nei na nge ti vel zo na ka don chin hian she ka ti in ti pau khau lui sham shamin nui sang in ka thang china a har sat zia chu o kan mithi hi naw pangkum sommi velania amak lutuk ama tang khan atlu thut china phungzol kan ti angkha chu ni che in ka shelo a chang le arak chiama thil mu nei ang tak hian om chin boka tun nai te khan azwal li a ramhwai ko chunga omaniang an tia pastor te pon an tongtrai sak china ma se chu lampo chu ni nan che bok si lawa anat na hi maklutuk tiang hi ka shengai lo reng a chwani chuan ati mila awamak ve ke pon ka shengai lo kalauti ve mai zela te inzon kan thlen chuan a chwani chuan a awlawa zela poron chuak ve mai bazar set bula waiting set an siama chuan zela chante pani ma zwalte le erika ten lo boka kan inzui haule nak zela te chan ho hi ke ai chuan an naw panga a chwani hi an rim ve dewa ma zwalte ber hi an ron kalpui deuh chin ani a chwani po hian a yai vak lo deuh chuan ka sia ka chante anglo takin an tong du hle a thilan soi phonga ka chan mi pa te bula oma ha thak ka ti na po ni lowin zela te chan ho bula ka hian ka ha dam mal somi phe chu ve se nuam tingotin ka ring anni chan ho bula ka tal tam wange ma ka son chak viau chan hi ka shelo pakhata chuan ka pi min tongtrai sakna wang liaw ani a pani na chuan zela te chan ho hin ni ka ring ka chan te hi chu anni tel tho boka mi thi chu nei lowila naktu ka fu her kan tumania erika chuan ti a he ka kalve du ania in her huna min lo som ve nge ro ka lo ti wata kalam mu ngai lo wangin ngai rat dan po ka thiam lo a thiar nei kalve si lawa lo kalve lo mai ro min ti chuan min fiam ti she tho mai la ka ngei tak ani ma zwalte le a chwani te zo hnung lama chuan an lo phun dun sera eng tak ngen soi po kan shelo mi thi in chu kan thleng ma angrenga puitling lam deuh te pon lo tam angreng anung lama chuan thut mai kan tum dewa ma se pakhat chuan zela te chan ho kha hei ta hian lo chu ro u a run ti lawa an zai chot lai ani boka kan che chiang khop mai kan YMA president hi chu a zela chuan ti hlaka ka lo nui kur amalama chuan thut mun kan rema la shil tu bula chuan ka thu a kan thut ma dan dur chu in che thiam mai em ka shokan na vek to la shil tu puite chuan ti le china ka khongai ve deuh si chuan khoi ka lo soi chok ang che ka ti a
ka thiam over lo na chu amwal pho lo tok vel chuan ka thiam be thawa ani po chuan lom hmel deuh hian min lo pe wata tui chu in deuh khol khol kan veng nula te hi an rin tlak lo lutuka tiang chet to ni a hian hlashil tu hi kan om mangai lo keile ka chanu zampui chau hi kan ni deuh maya ani dam lo bok nen aron kal ve theilawa thingpui kan in lain pui te chuan ati ber bera kalau nui mai thung zampui po chu ka shelo ani pui te ero hi chu ka om tir khan min ti tlang nil tu berani a ka she ve ni mai le ma te rol ve deuh nula twai tir te hi chu an tlom ngai renga ma se tiang pui tling tamkara soitir hi an zak ve thin nen ka khongai deuh thina tirela chuan min nyal don lo na chungin ka khongai deuh tlat ati a nia zakzumi ni phei chuan tiang kara hi chuan a za thlak ve dewa ka lo ti ve mai pui te nen chuan kan in soi chok zak zaka a chhuani po chu ka pe ve le zeu thin ke ai chuan a thiam zo ka ma se a zakzum angreng si a in ti thiam lo mai mai ani atuk ni leng chuan kamu a ka har chian meu chuan tlai lam dar thumari to purama vok chungin ril tram shamri chuan benga lu ngut ngut tho chuakin puram ifaten karil tram anti hi ka tilawa in chunga ka pi chu lo nui kur kur mai mingi chin hi o purama chuan ati a purama hian mingi ti hian min kawa mingi tia min kau tu chuna ni a chhuani nen purama vok chope chu kan pui ve a ka injir pa ani mai ti in vok chopek don po hian ka pui ve thina alom ve vur vur thiania zana chuan kho har chung te in lama bok kan kal le a ujimi po ka chanchin ka shil ve zel lo chuan iler min ti le palang kan holama chuan mual veng shata nimbu kan ru ho a dil chuan a phal lo zela le dil te hian a phal lowa ru khian a phal ber kan ti dewani zela te ina hnai ber awangin zela te ina chuan kan bola atui khop mai naktu khi waime hnatlangania khohar chung te hwan kan sam don ani ome atuk le a kan fusa chu kan heranga a chhuani nen hian local ve ru ma se kortai chu in hlo phave chuang lowanga a mong soyani mai erika chuan atili a kan lo budun ve ngat ngat a mong soi po shengal lo chuan natlan na chuan kan kal ve lawa a chhuani ke puite le zam puite nen thing pui kan luma natlang ho in tur po kan lum tel thlan nga ni wangin zayan lo oma chung ho in tur nen kan lum tam khop mai esli chen nuin i pasal nen in chenatia puite chuan ati a chen lowe kalauti ve mai karing vak lawa kan chen nu hi chu athu soi hawa hian afa te minga lambak hi chu oi vak tur lo thin ti in anui kar kara a chwani po lo nui ve sen mai lailama chuan ti tur vak lo nen a chwani nen ka pi chuk to hwan chu kan sam faya anim lu tuk lo na chu tho tur lo top ani lo purama vok in rim chu a chele a ka awle lang thin thingtlanga hian in bengbel mai ka du a thoven thak ba ka ha dam thak tel bokin ka sia atuka erika te fu herna chuan kan kal ve a na tho thwam no nen kan in thwam ve thup mai ka thlen chin le kara china piang hi chu ka tan thil thar ve ka ni a ka phone camera chu ko off man meu lo ka chante mu ve tan ti in video in ka cover zar chara nakina chuan ke po hian kalangai don e mai ujimi po ka thon del ve a indim deula min ron ti kha esli tui choi la zela chuan ati a kalau o ve mai anni ain ka upa ka ti kha ma se mi pa nge min un du lo ve nge ya min rol pui au ve mia zel erika te fu herdan hi chu anuam chinia mi chuan khimi alubo ka khian thing se de wanda a annam ngat zela chuan ati a amma ami fu herdan te mi shila kangai thameu pon ka shilo kan kal na kong chuk lu tuk per chu ka tlu angti ka hlau ngoi sangha dil sira chan pai pin tui hi alo in kho thla a chumi chu kan do ta bok apam na an nei chin moli vc ten an ho saka an lo da le si lawa a ha thlak deuh do na ni hi atinia ni a karin ai hian a tong kam te hi pui thling reu zek he khu sangha sen ka mu ka ti waka karak chul mai ka mu chiang ve bok e mani an tam lutuk nakina tlai me tur kan man don ya ati a tui kan do zo to wang chuan kan chhaule tangal bok a chwani po kal ngai bik lo nge a hoili ang lol zela ke po ka bang lo kholri la a ring ro pui si a an bai phi cheng lom nen lo om ve reng point thla shun om mai do na lom le
la khui zuk lo ta che u a min om to ang eri kanu chuan kan om dan vel chu she thiam nge a ron ti ta hlawa kan building ma zwal te bana chuan chelin an fu hwan lo lam ku wa hwan kara la khui the na lama chuan kan kal ta da ya oi an la khui the len zia hi a chuani chuan a ti hlia ya ka lo bu ve ngat aizol bazar kan lo mu ve lian deuh ho chu da nil hne takani alen dan hi alian ani top amin chu pathum vel kan mu a kar le lama min tura tam mai an phal chuan kal le nge ka tum an hwan hi nuam ani top ka chante kal ve na tan ka it tak zet kan la khui theilo chu pakhat thewa kengin khol in lam chu kan pana an lo her zo vel chia bok khol ri top ta ka chuan are duak mai sangha te khu in pe le man ula atamang erika pa chuan ati a o pe ye ka lo ti wat an nui haka ka chang rang le lutuk chu keipo ka in thlasung ve de ureng tlai lamdar ni vela an futui chuan lai chu an suana nga dai pa ti in sanghaman tur chuan kan chuk tha a chuani chuan tui chu hlau ve de nge a hnai thangam vak lo cheng thiam ma ila keipon ka ngam vak lawa sanghan man ta ka ero chuan ka hnai ve ta chawa an lin hlum dan chu ka phone chu a chuani pe in video in ka lak tir char chara ka fanu ka chana changa ka hlim le ber tu mani nge yang kan ho chuan ka rol hle a ke in kan kala kurtai ero kha chu erika paten an lo hon don ani ome a mong soi ka eina salu tu ka kalwa ka chuak vek the kan in kan thlen chuan ka chaw hle a ma se ka in chir chuang lo a chuani nen ka pi bula kan kalna chanchin te chu kan soi ve thuak thuaka purama lo lut turin lo she thoi nge sanga in man chuan chu ka lo e don ania a ti a e lo e ro hei an man thanem khop mai ka pi na lo ti wat nui var chungin inwal turin ka intin tua tanghala ka inwal zwa chuan khuma kamu a ka vo in hun man dan te chu ka man lai mek khan soi vek to ma ila ka chan te chu kholin ka shil thale veka kar to pa ron zin an tum thun soi ve ta kha ujimi chu abai ring thoma ila ka khol ve shimshima ka jin lo dewin me chia hian min lo chang ujimia umem ka ti chuan o ain bal lok ti in phone chu da da ya ka khol non le chuan a reject mak maka mai chuan mangai oma chu thinrim tun chuan kamu a thinrim tu na mu e ti lo chuan ka chaw bok aniang kamu hil thwaya chu ei do na min kai tho ta chia